Le a hmasain Upa Boris Ramnghakmawi interview na hun tha tak mai kan nei dawn a zaninah hian hei amah hi hnam hrang hrang hla Mizo Mizo hnam peng hrang hrang hla min sak sak tawh tu a ni a, a hmasain inkawpna hun tha tak mai min pek avangin Pu Boris kan lawm e. Kei pawh kan lawm e. Le hmasain zawhna hmasa ber atan i pian leh murna min hrilh thei ang. Ka pianna leh murna chu Saidan Churachandpur Manipur a nia, tunah hian Saidanah hian ka awm a nih hi, ka permanent address a nih hi. Le aw, tuna rawn sawi ang khan Upa Boris Ramnghakmawi hi i Saidan Churachandpur-a piang a sei lian a ni tih kha i thirtu ten kan hriat ka ring a ni. Le zawhna lamah han inzawt chhoh mawlh mawlh ta ila i Gospel hla hi video hi engzan nge i siam tawh min hrilh thei em? Gospel hla hi ka siam rawn viat ho ta tin la Sanghni leh Sanghni leh pahnih khan ka tan a heng album tih hi producer chu Pu Zokungin Damlai Tuipui tih hi a ni sponsor a, chutaka chun khataka khan hla 13 kha a video khan a um a, a la chu ka suk suk ngam rak lo a, an la tin lai deuh nei khan chu zauh a chun Biram Tiram Zion Pi Thanghmunmawi leh Pu Dozalang Saute hain an mi sponsor nawk a, chutaka chun hla 13 a um a, a dawt ah cun hmangaihnak a hrilhsiam lo ti hi Pi Van Rotling in album puitling in video le an i sponsor lo ka. Cu ti lo cu hin collection a hai le cun an i zah chih ku cu ka hri to lo ani tam tam ve tho ani. A tha e. Lawmawm e kha le kan hriat angin video engmaw zat A siam a, chuanin hnam hrang hrang hla, gospel hla pawisa in kan hria. Khang hnam hrang hrang hla kha eng hnam hnam nge an nih, khang i sak sak te ho kha eng hnam nge an nih tih min hrilh thei em? Hrilh thei e, i Darlawng hla gospel Darlawng hai khan an mi sponsor a, chun Mizo hla Pastor Lalhlun leh Pi Lalhliri leh Pi Vanrotling kha in Mizo hla Lusei hla in an i sponsor lawk a, Beite Tidim hla hai kha Pu Dozalang hai leh Pi Thangthang khan an i sponsor lawk a, chu zo ah Thado hla hi tuhin Tawngzalut sillo le Pu Thangkhawlin Hauki phai in an sponsor lawk ah tha do hla hnam hrang hrang hla hi gospel hla hi chinga chu ka sak ve ta Pathian zar in Pathian in a mi thawi a tu chen hin hnam dang dang hla sak ding hin request khom ka la nei pe a Pathian zar vawng ani ti chu mi fir tu hai le mi lo en tu hai ta ding in Pathian in pak na hla sak tu hai chu Ei cul thei lo a. Ani te ei hung upat hin mi nan mi dit deuh deuh le ti kha gospel song sak hai tai ding in ka hang hril ro si. Tha hle mai. Hnam hrang hrang hla, Mizo Lusei hla kan tih te, Thahdo hla, Paihte hla khang zawng zawng kha engmaw zat i a sa ve tawh a ni tih kha han hre hmasa ta ila. Le a bik takin han zawh ka duh te chu i Upa i nihna hi eng kohhran nge a nih le? Upa ka nihna hi Saidan ESC hain ka tin tang, ka tin lo tang. A inn chu inn sawm kohhran upa ka ni an hmuh cang lai khan chu a inn chu inn 40 le ti lek lai ah ni a nia. Ana chu kohhran upa hang tlang hin chu An tlang dan hi a lo um a, Renga tlang thleng in tin te mai tum kha kan ti hai tang khat a um a maw? Khatanga ding han Pathian in Kohhran mipui hmangin 2015 khan Kohhran upa ding in a ni lo tlang thleng a ni tih chu ka zuk hrim ni rawh se. Amah hi Upa Boris Ramnghakmawi hi tlangval la ni lai a nia hei. Tlangval la ni laiah chuanin Upa a chhuanawm hle mai. Upa ni thei. In 40. I velin an thlan tlin upa chu a na mai lo a ni tih kha han hre phawt tai la maw? Mi ropui tak a ni tih kha a hriat a ni. Chuan a chhan chu Lalpa neitu Pathian neitute chu Pathianin a ensan ngai lo a, a tana thei ang tawk tawk a rawngbawltute chu Pathianin a ensan loh zia zanin hianin kan hre thei awm e. Le chuanin zawhna dangah han kal leh zel ta ila, YouTube channel kha i nei a, YouTube channel kha khawngaihin i mipuite hriat atan an lo subscribe theih na tur chein han sawi la dawh. Aw YouTube channel hi ka nei ve a, kum kum khat kum hnih lim cho lai khan thawk khan ka lo nei ve a, na chu ka kha YouTube Youtuber hang ni ding chun active kha tu la video hi ana chu kha tak khan Pathian zarin mi hai mi lo si na zar chun tu hin sangli le ti met chu subscriber ka nei ve ta ka lawm em em a chu ding chun hi voi su na mi lo en tu le zan hai a hi video mi lo en pek tu hai hin ka channel hi Boris ram ah ngawitin ka sim ah te chu in thei chun lungsi takin mi lo hlut sak pek niin la hi vula channel lo en tu hai ti huam in ka zuk feel chiang ni rawh se. Le a sawi ang khanin Upa Boris ram nghak mawiin a channel a a channel hming kha Boris ram nghak mawi maw? Aw kha kha nia tuna ka interview lo en tu zawng zawng te Mizoram a ka subscribers neih te Khang te khan in khawngaih takin a channel hi lo subscribe sak ula, a video te lo en sak thin turin kan han sawmin ka han ngen ni se. Le chuanin zawhna lamah kal leh la zel ta ila, i hla hi engzat nge i phuah ve tawh min hrilh thei ang? Ka hla phuah hi ka zuk in a tam ve tho te leiin ka zuk hrih thei rak lo ah hin a sak tu hai chu Tlawmtlawm in kan zuk hrih thei a a um a, tin ka hnaphu khai sak tu chu Lalramchan Amaw, Gospel Thangrimawi, hi RT Hrangchal Rotingkhawl cun i hing an lar ram lo tin la thlang thar thar lai khawm hin a sak khai hi an lo um ve ta a, cun Ei professional singer Ni Lalsanglin in bul khawmin an i sak pek ta a, he pahnih lai a bak khawmin ka hla hai hi an i sak pek ve ta a, cun kei khawmin ka sak a, cun a dang dang hing a junior deuh i hlai han sim ve a na chu khataka khan sak hring dam a um ve ta a maw khai khan chu bakah A saktu hai thim naw cu ni cung lo in a hla thu kha mi hai duh zawng ah ei lo sin naw dam a lo um thei ah kha ngai in nar rak lo dam a lo um lei kan a hla thuk hi cu 20 hi cu a cung met ning ka hrilh tak. A tha e aw tuna hla phuah rawn satu te kha Lalram chan ah maw kan hria nga Mizoram ah chuanin aw Bawngkawn ah khuan an awm niin ka hria amah hi i A lar a ni Mizoram ah chuanin kan hre theuh a Lalram Chanamaw chu i gospel hla hit deuh a nung deuh a sa thin kha a nia khami kha khanin Pu Lalram Chanamaw khanin hei Upa Boris Ramnghakmawi hla te hi a lo sa ve tawh a hla hla nung tak tak a ni ang tih pawh kan ring chuanin hmar hla sak hla sa thiam em em Bilal Sanglin in bun pawh khanin Upa Boris Ramnghakmawi hla sak eh hla phuah hi a lo sa tawh bawk a chuan Hmar hla sa thiam em em i Pi Rotinkhawli tih maw khang te pawh khanin hei a hla phuah hi an sa a, hla phuah thiam, zai thiam a ni bawk a, mai chhuan awm em em a ni. Le tunlai thalai te tana chah duh eng emaw i thil pawimawh deuh eng emaw han sawi duh te nen? Tunlai thalai a thangthar hai ta dingin an cha ka zuk nuam chu Gospel hla leh love song hi a then hin an dang lo an ti a, keimah ah ding cun an dang ka ti a. Love song hai hi Pathian an thawk a, hmangaihna ah sim cu ei ti seng an ah cu love song hlasak tu hai cu an hung upat hin mi dit sak an hlaw deuh deuh ta no a. Gospel hlasak hai ko cu ei kei an thawk kho min ka zuk hrim thei a. Pathian in pa na hla ding khan cu kohhran upa ei hung ni khom khan an mi dit sak pe a khan mi dit sak pe a an hla sak ding khan an mi la dit pe in cu kei khom voi sun chen hin Pathian zarin an mi la dit a tu hin kan kan dam ka hrisel hun chu hlai hi music video ding khawm hi Pathian zarin an mi la beisei pei a, chu chu gospel hla sak tu hai chun kha kha nupui khawm mi hai sin la papui khawm mi hai sin la gospel hla an sak reng reng chun an lo lar no a lo ni khawmin Pathian in pakna hla hla sak an mi lei khan a hlutna a um ani chu. Chu ding chun love song sak hai chu ka hung dem ka ti na ani lo ana chu kei ka hmuh dan chun Pathian in pakna hla gospel song gospel singer hai hi love song singer hai leh chuan gospel singer hai hi an hlo in an hlu sawt lem ani tih kha keimah hmuh dan ka zuk hrim sin la chu lei chun thang thar thar hai hi a hung hai hin love song nga rawl nei umei ta Pathian hla rawl nei umei ta ana chu khalai e khan ei ni tinga Pathian thu in an i chi hnip a, ei nia thlarau thianghlim in chenchil na nun a min nei an i ti ei hri si dun chu gospel song hi singer thar hai hin hung ur le min la ti chu ei ka dit dan ah kan hrilh ni sin la na chu ka dit dan kha mi po po dit dan ani zawk lo ana chu kei ka hmu dan ah ka hrilh ve ni rawh se. A tha ni e tuna rawn sawi ang khan i tuna kan zawhna ni e zawhna rawn chhang tha khawp mai. Love song sak leh gospel hla satu te chu tlem chuanin ni e, ama teh danah chuanin midang tam tak chuan in ngaihdan te pawh lo ni lo mai thei mahse tuna ngaihdan kha ni e a dik ah kei chuan ka ngai a, Pathian hla satu na nana chu a tlo a ni maw kan hre awm e, love song hla satu chu ni e an tawpna pawh ka hre kan hre deuh vek awm e tiraw a sawi dik a ni. A ni le I nupui nei hnaih hi i tum em? Kha lampang deuh hlek khan like ve deuh hlek in a inzawt thei ang. Nupui nei hi vanlai deuh khan ka duh a, tunah chuan duhna reng reng ka nei tawh lo a. Tirhkoh Paula pawh, Timothy pawh, Stefan pawh, Ei Pathian Isu pawh hmei an nei lo ka ti maw ka kha kha hai ang deuh khan ei liu pawh kei pawh Borhen upa ka ni tawh a maw ngaizawng hang bela hang en kha keima ding chun ka la to phawt a ni. A tha a lo awm hle mai kha ka chu kha mi zawhna kha chu fuh khawp mai ka inzawt lo ang tih ka hlau. Aw tirhkoh Paula te aw khang ho te pawh khan leng tul tho lo tawh a tha a ni leh eng sa nge i ngainat ber? A sa hi ka ngainat ber chu vawksa hi a nia mahse tunah chuan vawksa ka ei theih tawh lo a, a san chu diabetes ka nei vang khan maw vawksa chu Ka sa duh ber a ni. A, tunah chuan ka sa duh ber kha ei theih tawh loin ka awm a. A, kei pawh ka sa duh ber kha ka ei theih tawh loh khan ka thin a rim a ni. Mahse, Adam leh Evi khan tawngse phur a khan maw? Ami tawngse phur kha ei ri lei khan ei thi hun a chu vawksa hai, vawksa hai kha ei duh hai hauh chung ta nawng a ta. Chu lei chun Vawksa hi chu ka chak na hin chuan mi va hne lawm lawm. Na chu ka natna len ka fah theih na lo lein vawksa du hai vawksa chu a du a chu ka du ka favorite sa a ni ana chu ka fah theih ta lo lungsir ka um. Aw a pawi hle mai pawi tak a ni kha zawhna ka inzawt kha chu a pawi lo turah ngai tai la tawk. A sat duh ber leh a sat ei chak ber thin vawksa kha ei thei loin tunah hian a awm a, aia tui arsa te pawh a awm alawm tiraw? Khang han kan ngai ang a, aia tui arsa te pawh ei teuh teuh turin han induhsak ta ila, a ni leh i light leh loh deuh hlek se sport lamah hian i kal thin ang. Sport hi a en tawp en duh lo. Ka tui lo lutuk ang maw. Football World Cup pawh mi mi po po in an inkhawm khan kei chu ka en peih ve lo a ni chu. Hing Messi an ta maw Ronaldo an ta khang haihawm kha an hmel hrilh lo lawm lawm chu ka ta World Cup a khan final a khan ka en ka chu nil World Cup khawm football khawm hi ka en ngai lo ana chu sport hi chu ka en num tak chu ka thi ini hi va i Basketball a basketball aw kha kha chu ka en no. Aw le nia kan han fiamthu deuh a i sport pawh kha a ngaina a ngaina lo lampang ni loin aw i a en thin tho a i subscribers ho te pawh han lo hriat thiam atan i tam tak khanin in lo Eh, tiang te chu ngai a van ho ve te pawh an lo ti mai thei mahse mihring hian chuan in ngainat zawng hi in ang lo a, sport ngaina miah lo pawh khan in thil dang kha ngai a ngainat thei nih chu chuvang chuan in thil dang chi hrang hrang i ngainat zawng a in ang lo ni chuan in tunah pawh item ah khan in basketball kha a ngaina leh em em a nih chu khang te kha kan hrilh tan a tha a chuanin a ni leh i i hla phuah ti leh daih teh ang i pakhat tal Changkhat leh thunawn tal sak mi sak sak thei ngem. Subscribers te tan leh nangma englo atan pawh ni se a hang pawn engemaw a hit deuh a hit deuh hlek tura i ngaih. Ka hlaphu a hit deuh bera ka ngai chu hi Bilon Sangliana in maw hnam hla a mi sak pek a, a hnam hla ni lei khan ka zuk ngai na Pathian in pau hla awm chu ka sim a ana chu khalai a khan hnam hi hnam hnam a puiin ei hring no chun ei Pathian thu kha ei hring no ding ang hi a lo ni a Israel hai khom kha an hnam kha an tan em em a Mosi khom khan a hnam a tan lei khan Faro nau nu nau pa in buk nung lo tawpin Aigupta mi hai le suk nom na kha a tlang a maw kei khom Hmar ka ni lei hin ka hmar hi ka ṭan hle a, cu lei cun hmar hnam hla ka sim. A sang a sang kan ṭhing na a ral cun a sing a sing in ka thung veng kan ti ti hi ka sim a nia. Bible sang le le mi sak pe ka thim deuh in mi sak pe ka cun arti hrangcal khan a dam lai khan hi hla hi amah khom a hla pui tak ah a mi hmang pe ka nisin la hom mihring cu dam sawh dam sawh khom in thi tho ding ei thi vat ei dam tawi khom in thi na tho hana i ma ba kha cu le cun ami boral san da cung thu ham in rotin khol lin ami boral san da khom hi ka khu so tin kan pa ple ti kha hang sak man kang hrile sim la tu lai hanga hang sak khong ko su kan zak da da kana tu chang khan le thu non mo hang sak bi chang khan le thu non chau kha ri khoi song tlat kha kha imi phu na za khan mo sak ka ti sui lung ro la in sui kho min nam huai sen mi hrang wal hai chun do le ral chu nge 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 din an pen suk tei ei nam san di a sang a sang kan hring na ral chun a sing a sing in la thung veng kan ti kan hring lein zawmpui Pathin hring an lein hmelma ral chu nge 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 kan ti. A van tha em, a hla thu tha hle mai in a phuah lawmawm hle a ni. Le a nih leh i engtin nge i zo hnahthlak te hi ka in lungrual in ka in pumkhat thei ang Zohnahthlak hnam chi hrang hrang kau peng hrang hrang te hi a tawpna ber atan kha kha zawhna ni se, engtin nge ka inpum khat thei ang? Zohnahthlak hai hi a inpum khat la ding ngah hi chu ka hmuh dan mai mai chu hla hi ka ni leh hin hla hin chu a inlung rul a ni chu hing hla music a hin lungrul takin a in thei hi ka ring a, chu bakah Hnam mah ei um ding an i cun Pathian holh hi Pathian hi a hmasa tak ah a arti sai hin Jesuh hi en zing in hnam hla ei lo sak khom i sin la, love song ei lo sak khom lo i sin la, gospel song ei lo sak khom i sin la, hla hin Jesuh en zing ah hi lei lo thaw lo ni cun hla an thawk hin hnam hi in pumkhat hei na in kei cu ka hmu dan an ti cu ka zumh hrim ni rawh se. Le a tha khawp mai a, tuna rawn sawi ang khan Mizo hnahthlak hnam hrang hrang te ka in lungrual a ka in pumkhatna tur chuanin ni e, hla hmang ten thu hmang ten a ni tih kha rawn sawi a ni e, a tha khawp mai i Mizorama awm te pawhin lusei lusei Enge artist tam tak te pawn hmar hla te an rawn sa a, paihte thah do hla te an rawn sa. Chuanin Manipur lama kan unaute pawn maw i Hmar hla eh Lusei hla te an rawn sa khan mi ah khan ni e i kan hla kan thu leh hla te hi ka inpawh tlan hian in lungrualna a awm a ni tih kha a rawn se tha ka ti. Le enge maw i lawmthu sawi duhna te i nei em enge a tawp na tak tak atan ni rawh se. Aw hi lawmthu sawina tur ka ngah khawp mai a, Mizo tawngin ka thim lo sa sa in ka sawi dawn hi channel neitu Lalramvula chunga hin ka lawm ka lawm a, chu bakah Pathian Kuma pawh ka lawm em em a maw, chun hi Lalramvula a channel hi Lo view a lo hlut sak tu hai fo fo chung a pawm hin ka lawm thu amah aiin kang hril ni sin la. Cun hi channel interview in pawl na kan nei na hin a mi lo en tu hai fo fo khom hi ka lawm ceu a. Cun a tawk na tak ah ning cun channel ka nei ve a cu ka channel cu in mi lo hlut sak pek a subscriber hai a tul ani tho a in mi lo subscribe pek ding in in thaw phak ah ka lawmthu ka zuk hrim a sin la. Cu hai bak ahcun a milo entu hai paohpaoh hi hlim tak ah milo entu hai paohpaoh hi in cungah ka lawm tak zet a ni. Awle, lawmawm khawp mai. Chuanin tuna lawmthu a rawn sawi ang khan Upa Boris-a'n i helai in neitute maw chungah pawh lawmthu kan han sawi ni se. Ni e, hei hun tha deuh mai min pe a Upa Boris ram nghak mawi. Chungah lawmthu kan sawi ni rawh se, kan lawm e.